Welcome to PC Shah's channel. Ole, tuntuma chuan Mizo te thil ton mak thalak le video an lak fu te kan en ho do na heng hi atong tu te minon thon le ke man ka vadil ten ni a anon soi fia dan angin karon soi chong mai do na ni he khovela hian mihring te chang ni lo tharau te pon cheng ve ni ti hi heng kan thilen tura tang hian a chiang viau o me tin ma ni tonemo midang tonemo an phalna kan lak chuan he phone number kan tarlana hian thalak te video te ka kan thon zelanga kanon ti chuak zel don ani chuan thon mol top lovin kha thalak ke mo video soifiana kha kan jiak tel thin bok don nia atong tu le an ton na mun ti vel kha chu kan du chuan kan soyanga kan du lo chuan kan soi lo mai don nia tu nei lo thlir ho tanang ule he thalak hi sangau thlan mol hluya bung pui ani a nu pakhatina fa te pani thalak sakani an zoom chiang in han en chiang deuh taila tian chiang deuh in han en tala mi panau pang hnunga hian meiche pakhat mai lo lang ve ni ama khop mai he meichia hi a mailin zong vel han hisap chin la a hnunga hian a biru theyangem ti te khalo chik chin la kha chunang ma ngai dana ni a khala tu anu soidan chuan kumin january thla kan ton kha ni a keima click nge ani makkatin ka lau khop maya he thil kan ton lim hi chuan ka fapa phei hi chuan a lau lu tuka kan veng top zel ati ni mak ve mai mai khop mai edit ni na lang lova thil mak ve tak chu ni he video miron thon tu hian ka channel a hian in sang ti aron ziak to a amaro chu miron thon na whatsapp kha achia ta ka wangin tunge ka zong mu zo to si lova engin sang ber nge ti kha chu ka soi thei lova ti hian anin lua hian an ma ni le anin chungte om lo lai point thomaron chuak thina ni han ngai thlave chin ma te mihring thom nge ran nung thom nge thil dang thom ni ei hriat comment la mai lo soi don nia he thil ve thung hi chu aizol veng pakhata meiche pakhatin dar thalang ma thalak ani han zoom chin taila he ta me lang deuh lo lang hi ama soidan chuan a tir chuan a muhal mai lova a en let nu da ya mu ni he me lo lang hi a bial palui thi ta mel ni ngei na ria tin atuk zana po no ma ina ron tlake ringota a pi na hau shep hani o me ei po hi edit ni na lang lova a bial palui hi inok luma thi ni thilmak ve tak chu ni he thil ve thung hi chu atong tui minon hril ang ang hian kan soi chhong do na ni ama soyangin kan hunga hian trak lian tlan ri ka hre renga ka dinga ka nga fe pon lo lang ngai lova enga vak ngai lovin video in ka cover ta a ti hian ka phone le bike hi thingal mak mai ni dap chhuah le phale o dap chhuah le ro pui chibin kar an tia sange ten tia tuna en dar som pani ari toa video hi han thlir tai la a fia lu tuk lova thil phezoi ni om tak lo lang ani hi heng la ve
ti chuan ka video chu to pa ka bike ne na thingal mak maya hemi ka thlen thlak ma po hian ka bike khi min phi lop lop ka ti mai chu tiang chuan a oma ma se enga vak ka ngai lo heti hun lai hi zandar som pani le dar khating kar velani ti chuan ka tlan thla zela mana lein JCB vela nol na thi anom na hmun a sang an ti na lai ber kha a thleng thladon ta tlemin hlona lo om ve to bok nen a thlen ma hretin ka dinga van nei thlau takin ka ti don nge dap chhuah lama tang hian bike nge motor po ko shelo alo tlan chowa bike ning ka ria alo ngak to pa ma se lo thleng thei mi lo koi khat vel chin min dang kha ni a ma se chu po chu lo thleng lovina bole daya ka tok mi lo ni thil mak ve tak zong ani leng pui lama ka thian ten ka lui su riak mai ro tun lai chu khung lai khu soyom le dewania anti kha ni a ma se heng thil hi ka lo lam pang chi ni wangin ka kal thalui ta a kha tiang thil kha ka tong ta ni he thil thleng hian kan do emo kan huwa emo tharau lam thil ti sapia lam thil hi chu om nge ni ti atilangin ka ria he video min lo thon tu soidan chuan hei hi kan ha thok hong lamin kalak fu ni a hemi zan hi phone thar ka lei zan ani a camera te video te film tin ka en kwal chin vela thil mak tak kala fu ta ni he thil hi mizoram thleng nge ni a karin emem chu helai hmuna hian ruang pakhatan char to ni in lo mu ve ngei ka be se ya he thil hi dot phuat chopani lo ole he thil ve thung hi kumsang ni le som paruka lunglei bazar veng supply veng an ti athil thlengani apostu soidanin he no pangte ang tak nu kal mei chia hian engma shelova he nu hi kan kalpui thawani a anunga hian kan thian dang te nen minon zuya he thalak po hi kol ngam lo ani tharau mi then khat kan hmu tira mihring chu ni lo ti baking man soi du lo upa pakhat la chuan in siam chopaniang min la ti zui hetialo om ngot chan hi mak kan ti top thei lo ani khino pangkhi kan thalak lai chuan om lova mihring ani mi lo ti na ni chu engwanga thalak lo lang ve tangot nge niang le he thalak hi edit chopani lova alan chian vak lo wanga croparem khomani ole khati zong kha ni ria he tiang lampang ton hriat nei video mo thalake mo nei chuan phone number kan tarlana hian khongai taki miron thon theula alomom khopang